ole tun ma kan nau pan velai teng te kha chuan van sang taka thlo theina thlok kan mu ringot po khan mu nom kan ti tlangin ring taka avin kan bai bai lui lui thina tuna ero mizoram chu ngeya po mi pui mi mirin jinvei wa nana kan man alo ni ta der maya hetianga khovel pum pui anga transportation kan man tlang lon ber alo ni ta ka chuan khovel mun sang sang airport security te khwan baggage scanning point anti hmuna khwan flight chung me vaken tura tan chuan avati chi lo kher vele e ti tur kho pa thil mak dang dai tak tak hi an lo man chhuak to thina chung passenger te zinga dan phal lo thil mak dang dai tak tak lo keng rukiau tu te chu kan clear hole heu heu mai don ane pakhat na chuan kumsang ni som pakwa December tha Chennai airport ta anjan nung man chwa tak te kha kumsang ni som pakwa March tha alawin her chwa chuan chumdang ang bokin Chennai airport po alun le hle maya passenger zimup mup kara chuan airport staff te chuan passenger how endik na chuan lo thok le mup mup boka chuti lai tak chuan India mi le sa Bangkok flight TG337 na changa run thlok mi pakhat Mohammed Mohidin kumsom ni paria da upa chu amit mengzam mel tak le ache dan rul rul awang chuan security te rin hlel akai ta tlat maya a luggage unlock nuwa man mo tak airport chwa san atum lai tak chuan airport security te chuan an lo dang chat tam mya mai ni a luggage cha chuan enge omchia an chek du thule engma thil poi a om lo ni chuan an kaltir le mai tur thu shila a bag an han hong chi amai chule chocolate tam tham tak le a thom no phena chuan plastic container te ro te pali vel zet lo omin chu hmuna chuan ran sa te ro te thelai liking pangale sazu pakhat kangaroo rats anti mayang chu anla om kiau mai ni chu hetiang ran sa te ro te shalruk chungchanga hian magdau mai pakhat chu mo airport changshanga hian hetiang ran sa mai chu ni lo ok ele saphu shalruk tum teng te po man chua an lo ni fau to china forest house ne na changin mo dan ang taka kan adopt du ani chuan poisa lei chu soilo a thlon top pon kan nei mai theya amero chu hetiang black market an shalruk chin saphu ok ele king ran satero te an man hau teng ti khichu pakhat lek po noi chuang in zukhan shal thei tlat mai mole chuta king ran sa jinga ro po khian du dan big te an nei sang tlat thina endirnan lagi nga ro po khita an man ang chi atak sapum polvek kherle a seizong inches chuti zat mi thla thlap chau an lei du thina ni chu chutiang bokin ok ele ran sadang te po hi an do thu samang chia an mu ani ro chuan an ngam sang turu thin le a amai ro chu an rong du dan le an inches duang zat chia an phalo ani ro chuan siki tharau tak nyal pon zukhan lei du le hau silawa mole makve tak choni hei wang hian an ran nunglom wang shim ni lavin enge mo thil poi mo tak damdoi mo siam chwa nan manan tum ani mai long mo ti hi rin dan tlang lon chu ni a nima sela tun thlengin enga ta na man tum nge an ni che hi chiat alani thei chuang lawa tun thlengin e sum do na hi khovel mon sang sanga aruk thei angber kal pui reng alani ti in WCCB Wildlife Crime Control Bureau te chuan an soi hiala Chennai airport an man chwa pa Mohammed Mohidin po hi nasa taka dop ni masila heran sa lai tum tu te hi ama pon asiat big lo thule airport po na than nuwa chau an lo bedon ti an shil thu a soimak maya hetiang te ni wang hian hetiang sum do na mak angreng taka hian mi hausa le thil ti thei tak anin phum ru ti a chiang viau ome panina chuan thamma salok April nilia Air India flight US a chumte zinga passenger pakhat arham mathu hen beka anthil mo chwa pokha arham mathu hi kumdam tak chung US a khwan doctor na lo chel to in US citizen ni na po nei thlap to ni a thamma salok khan India an khwa Rajasthan ta chuan api bo relawangin choblet chilin India hian aron thlok chhongal banga api William na te nei ni no April nilia US an thlok thale chu security checkpoint ta chuan boina tok tatlat mai airport security te chuan a baggage chu hong turin anti tatlat maya US a po doctor thiam chung chuang tak zugni phangat smart tak mai arham mathu chuan a she thiam lo hle a engma dan phalo thil ken kanai lo tin chana kho ve tlat maya
mipui tam tak kara khatianga thil thalo keng ni om zia zanga security ten an treat kha tloma la ve tlatin security ten en chuan anin hmu sakhi man thela amai ro chu atopa chuan alom lo ti hriat tak chunga abek an hong chi amai chule karai box pakhata chuan bong ek hlom tel alo da khom rui mai ni chu an na le ama smart ziangai to chuan US airport lian tak mai Washington Dulles International Airport ta chu tiang bong ek abek chunga lo khai ang vu chu makan ti hle a chan ti an han so chuan le India chuan tin reng dam doi tan kan mang abikin kenna le kana nei te tan dam doi thata ka ni ti in achang me mai ne chu airport security te chuan makti hle ma se bong ek ken kha illegal ani mew lo wangin makti ta ka enwa pa chungin an kaltir thei shama doctor thiam le smart tak takin hetiang ngai dan anei theitlat mai hi makan ti ruve fuang le Indian ngenge an ti rel ruve wong mai theine pathum na chuan wedding card kara damdoi anda that skew tak mai kha kan sha chho angin damdoi le thil dang chi sang hi chu khovel airport zong deu thowa hian an man tam ber ani a shem na po asangin ramchen khata phei chuan hetiang smuggler an man chwa te hi khailum tur ti top ani le ngal china amai ro chu eng anga shem na po ni se khovela dan kala sum do na lian ber ala ni reng thau chu ni hi mak ang reng tak mayin hetiang sum do na khoi tu te hi rin ai de in an lo thluak zek thin le ngala ni kumlok kumsang ni som ni February thla a Bangalore airport smuggler pakhat damdoi da thatna skew turu zet mai phei kha chuan Indian mi pui mai chau ni lo khovel makti run an hlo hialani kha kumsang ni som ni February thla khan India mi le sa an ming thup sakte chuan Australia thon chhuat tur damdoi chakle ruiol sam tak epigene chengwei bel changa chuang man hu zet chu wedding card invitation lekha le lekhin kara chuan thiam tak makin an lo zai honga ti chuan chu damdoi chu phek thei angbera siamin thiam tak main an lo zai honga ti chuan chu damdoi chu a phek thei angbera siamin an ro lu ta zeu mai ni chu he damdoi an da lu nan hian wedding card somli pathum zet an mangral nge ne hetia en mai hi chuan engti kong ma sha chan thei ani lo renga police te pon engang point check ma se an mu thei me lawang ti hial tur hi ni a ni ma sela damdoi ke ngan ni ti anin shal ve khur wang hinge ni don ne an kon fi lo luata an bulvela mi midang an mel sheka an hoi kwa lang zukzuka rin hlel ka yin man chwa an ni phata ne palina chuan ole palina mi hi zong awa handek lai big zai tak em ti mai lo chu soibel tur wangkati khop mai kumsak ni som pali khan British novelai tak Athens Greece airport a chuan security te dancha atoklat maya a chan po an metal detector chuan a kap zone vera chuan thir engemolian tham tak a pai ru ni ti an alam chuan a shil shat wang hi ni a boma ni theingem nge ni a pistolemo thil hlo om engemo tak a keng ru ni ringin airport security thafilor tak ta chuan an hual ngal rup maya a kap zone a chuan engthil chi ange om mutir turin an ti ta cher boka chu ta le chu nu chuan ol samzet maya apon fen an lim chho chuan le an bai sei anga thil lo om engma alo pai reng lo chu ni in ama chawa Greece vacation mang tura kala ni wangin a pasal chuan anu puidu tak chu tuimo in an lo cringe palang ti a hlo thona wangin chastity belt an ti mai underpant thir manga siam chu lo hak tirin tala in a local saklap mai bok hi lo ni a airport security ten an han mu cha chuan nui in sum haran ti vengat hlom hle a tala kal thathlap ni ma se pim khur thil thuwa underpant tala nei thlap chu an ti chiata a chunga engemo tak pairu ka nayem ti an dik sak angai tlat si wangin she tak chungin a underpant tala in wa chu ti cha sakin ngun taka an khol mang en dik sak ani nuwa thil thalo lam engma a pai lo ni ti an fin fi awangin zalen taka ho tura chhuat thir ani ta deu sprang maya a mai ro chu atala ber anti chat sak miau si wangin ina ho poni se acha bikol tu pa ber ngai thalo chu amu hle thei to lo to pangle